chibai ule tuhuna hian pathian thu karil ro lo lang chu rorel tu te bung som paruk chang som pangana a delilin samson an hena thu soi hi ithin lung hi mi pelek si lovin engti zia ka mangai chi ti theinge moi ni le ti thu hi karil ruwa thil dang dai na lo langa he zona delilin samson an hena zona hi pathianin kan hena min zo ni ta sela eng angin nge pathian hi kan chanang ti hi min ngai tu atirani samson a hian delili chu mangaya amma ero chu ka mangai chi ti chung reng si khan a thin lung kha delili ne na a pe phal tlat lo a chan chu zep chen ane awangin delili laka khan zep chen ane awangin delili kha thin lung a pe phal lova amma ero chu delili chuanin samsona thuruk zong samsona thil zep chen zong kha hriat sak adu awangin samsona thin lung kha thunun sak ne sak atum ve thungani hei hi thil in om lo po kan lo ti mai the amai ro chu karil ruwa hi ti zong hina lang tak maya pathian hian mi hring te ne na hian ka ne na ngai po ithin lung mi pelek si lovin eng ti zia kam mangai che mi ti thei nge moi ni le ti mi ron zot ve ta sila a chan chu pathian hian ke mania du ber chu kan thin lung hi ni a amai ro chu ring tu in ti tam ta ke ngei po ka ni a pathian mangai lalpa ka mangai che o pathian ka mangai che kan ti mek lai hian kan thin lung kan zong pathian ne na pe ke ro hi chu harsa kan ti fo thin ke ma ni hian zep thin pathian laka hian zep thin kan lo nei thin awang hian kan thin lung zong a pathian ne na in bun ru a kan thin lung zong pathian ne na hlan hi kan harsat fo thin amai ro chu kan pathian ro chon he kan thin lung hi min ne sak min thunun sak adu a engwange kan ti chuan ke ma ni kan zong hi amata na nei let adu awangin eng ma zep chen lovin ama ma a thin lung ke soma ama chibai kan bu kha ama ne na kan in hlan pum hlum adu awangin chu kan tan mal som ani ti min hriat saka chu wa kan thin lung hi min dila ke ma nia kan thuru kan nu le pa kan su le khat te po kan hril phal lo kan thuruk zong te po hi min hriat saka ke ma ni om zong hi ama ta nam nei adu awangin delilin samsona a thin lung adil na chan chu ama hlong na ta na ni a amai ro chu kan pathian in he kan thin lung min dil na chan ero hi chu ke ma ni tan ve ani thil na in opposite dei chu ni ma sela chu ti zong karin ka thin lung a lo lang ve tak mai ni chu wang chuan ka fa I thin lung min perok ti in pathian in kan thin lung hi min dir ani delilin samsona thin lunga dil na chan nin chuan thil in per san dai ni ma sela voini a hian kan pathian hi kan thin lung pe mi a si lovin ka mangai che kan lo ti ve zep thren thup thren zakkep nei reng chung si hian kan pathian hi ka mangai che kan lo ti ve emle ma ni threpa lo in zo tila he kan thin lung hi pathianin adu berani a ke ma nia har san om zong te ke ma nia chung lam le pon lama zep thren thup thren om zong te amma a kan puan chwa the na turin he kan thin lung hi kan pathian he na I hlan thar le lalpan mal som che ro se